Zarkon ram chunga lui pakhat khurpui lui kama hun zol zawlai dewa chuan khosang sang tlangwal zarual chu anther fura chua thanga te chu lui hnar lama omin pasal tha thom lian te chu lui mung lama anom thunga lungdup tlangwal te chu anlai tat ani chu tiang chu ni ma se anin hlat to lem lo thung pasal tha thom lian chu lui kam mun zol zawlai a chuan aral chemnen ding chuakin atu ber chumo min ma chondon ronding chuak vat sela arang lamin kan mabak chu itlak vat teang ti in achem chu avilik pa zau zawa pasal tha chalnge nga athodon lai chuan abula thu sang ka pa chuan keman kan ma chon photange chalnge nga hne na zoi sapati hnu chuan keman kan ma chonang che kan pasal tha zong itana sang luange tin thom lian chu aral chemnen apan hnai ve ngala pasal tha thom lian chuan wai kan pasal tha chuan anun hum himnan anaute aron chuang ha sazo kanimo salnge ngamel zau pa ati chuan sangka pa chuan midang soya tul love keima himin ma chon photla mi paltlang theita ni le kan pasal tha chu i ma chon don nia alo ti chuan thom lian chuan tlangwal katlom ti in ngai dam midilla inun khuwa po asei zo ka nge ani lo chun kathisen lum to hian khuwa ka mu to thin lova zangai na kalantir ngai to lo wania atia ma se sang ka pa chuan katlom thu soile turin helai mun hi karon thleng love tia lo changin uluk zetin thom liana chevel chu a en rana pasal tha thom liana chuan ani o idu than nang chuan ni ro se loti in sangka pa chu apan hnai hreta chu mi rual chuan sangka pa ngong zon vela achem chu avai phei ngal fuwa sangka pa po in ring takalo om ani ve thowa wangin thom lian achem chu bumin alo kun zawa chu mi rual chuan achem chu avai ve ngal fuwa a ma se chema vai thot fuwa ruala rang takan hung tol ngal pasal tha thom lian chu avai fu bik lo antran mun an siam rem le hnu chuan sangka pa chuan bo ve thungin achem chu thom liana om zon le ngong zon vela chuan avai phei fuwa thom liana chu hnung tol hret hretin sangka pa chem chu alo khak per zela lam ni don anor tol hnu chuan sangka pa chuan ache dan thak tumin ain siam rema chulai hun toite chu thom liana chuan lo mu vatin sangka pa chu anai chil vata sir zonga tlan pel zok pa in sangka pa nak thler duai chuan asa sakta pasal tha sangka pa chu a eu zoka ana ka tanga thisen ron chuak chu hup ngalin pasal tha thom lian chu amel vunga room khat po a room chuak du lo chu ta sangka pa chuan tuna chuan kei pui hliam hlo om zia kan mu ti rang che tin pasal tha thom lian chu sa fu ve ngai tumin abo phei le pasal tha thom lian chuan sangka pa che zia chu uluk takalo enin a ngong zona chemron phezok chu thing thi alo bum zavin ama a asana a bok chuan sangka pa chu asat non le saka sangka patan po chu zet chu anave ta niang thohokin athil ti lai po chu achol sana pasal tha thom lian chuan sangka pa chu ngai chil zui le in akonga lalopin an chhak dewalung pui vuak nan chuan amang tamaya pasal tha sangka pa chu azoi ngal noka lathi em lo ma se chatur om tolo pasal tha thom lian chuan sangka pa chem thlau chu charin alu alak sak ngala pasal tha chalnge nga athun na thin rim takalo in seru chu sangka palu chuan vomin ronding chuak ta che he thil hi irot chuan ilom ni ati zuya chalnge nga po chu athun na tanga tho chuak ve ngalin tuna chuan zangai na kalantir bik na chantur ka hretalo lo in ring ro tin pasal tha thom lian chu apan hnai ngala pasal tha thom lian pon chalnge nga chu alo en ran mai chutia anlo in melton ngar lai chuan anin kara pasal tha tai bonga chu ron tla japin pasal tha thom lian hne na chuan min hre thiam la he chu kan lo ma chon ve photange nangzong akhan don lo chema adu khopa mu ma in fam khuwa aloi hlau dange atia thom lian chuan kingro lungdu pasal tha te hi zirtir na kan pele hlakange
okinel omlo zeta ati po chuan tai bonga chu atol son du bik tat lova zirtir na chu keiman kalo pek chokang che ti na lo hniala pasal tha thom le na chuan narkir atum viu na tai bonga chuan tran lo kho ve tlat si awangin ama chu akal kiang ta zoka pasal tha thom le na ain sa seng fel nu chuan lungdu pasal tha chalnge nga chuan voin hian ima chon lo top tur ima chon ani ti hi ishanon on don ania chu wangin min kian san la itana tha zokang heba khun tha ka pedon to lo chenia tin pasal tha tai bonga chu an wawa pasal tha tai bonga chu lo then sakin han che ta che ti lekin alo chang thung chu ta chalnge nga chuan kha lo in ring ro le tia tai bonga chu pan na in achem chu tai bonga om zon vela satum ni om taka alek zuo nuwa rang takin tai bonga pum zon a chuan tlema thing thi zavin avai ta zoka tai bonga chu lo ip zok pa in ahnung tol man na salnge nga chem chu ana dulvun chu aron tai thler man hlek thova ma se thuk phei chu nelo chu ta chalnge nga chuan he khai kan zar kon pasal tha chu avadu mel le si ve kan ti don dek dek a thi ngal ringot mai chu nia tin tai bonga ti thin rim tum ran chuan trong an chea tai bonga chuan pasal thatlo ti taka choi ti tui tok le kami I hliam pon ilom em zelani mo alo ti khum ve saka pasal tha chalnge nga chuan I man mo ni kha idu lo chung hi pial rala katir lui don tho tho cheni tin tai bonga ngong zon a chuan a chem chu avai tho pheile fur maya tai bongan chu mu chuan rang takalo kun niam zavin tai bonga chuan a chem chu amazon avai chuak ve ngala chalnge nga chuan lo tol hlat san lekin tai bonga in siam rem le ma chuan asira tlan pel zok pa in a chem chu avai pa fuwa nei ti riat takin mishing ti sa rino chok rin a chun zom ngala tai bonga nak chu a thler ngal duai mai chalnge nga chu rang taka in siam rem le vatin anak hliama wanga then sak tai bonga chu amel le ngar towa tai bonga chuan tuna chun keima ve to ti in chalnge nga chu apan phei ve ta thunga chalnge nga chuan tai bonga chem chu lo khak per zelin ahnung tolpa hlek hleka thir le thir in khak chu atrek chek mai reing yalan in be nu chuan a hliam tur zok tai bonga chu athisen a hlo tam ta bok nen a chaw deuh ti tatlata a chepo a khor ta hle ani chu a muin pasal tha thom le na chuan a thian pa chu pui watangai ti ria ma se in rol chi ni in a hresilo chutia a in ngai tu vung lai chuan pasal tha chalnge nga chuan tai bongan zakau mewa achip ron sa phel phok tuma achem ron vai thak chu asir lama lo kian zavin achema vai chu ave ruala tai bonga lu sang ngal no chu amuta maya athin rim lutuk chu alum ngal pup mai rang takading chu ngalin pasal tha chalnge nga pan nai pa chuan tuna chun pakhat ve kan in tha sakta keni pani ngai hian atop chu kan kharang o ti in chalnge nga ngong zon a chuan achem chu avai ngal fura pasal tha chalnge nga pon thom liana chezia chu lo thlir ve renga ni boka alo khak per hne so kher mai thom liana chuan in thla dul du lovin chalnge nga chu abo zui renga chalnge nga po film khur taka in veng chungin ahnung tol reta pasal tha thom liana chuan achem chu chalnge nga pum zon ate om zon ate le angong zon ate chuan vai thak thleng sekin abo som zela athina rim boka tha tum ru hle ani chutiang chu ni ma se chalnge nga po pasal tha sale rala khotlang mathe berania chuti maya han paljam the ani biklo pasal tha thom liana chem chu khak per pa in alo bum zela rem changa mu chuna asad let vezel bokna thom liana tan po basangam ngot chi ani biklo pasal tha thom liana chuan pasal tha nung tol zul hi mo lungdup khuain anlo ma chuan ve em chu han be tham poini tak lo hi ti in achem vai pa reng chuan chalnge nga chu atong khum vela chalnge nga chuan zarkon pasal tha chu nung tol chunga be tham lek lo zukni cha an soyang chu lo ni hrep lo hi tia lo chang le tin pasal tha ton liana veilam siratlan dok puat pa achema vai chu
pasal tha ton lian a chuan lo mu manin rang taka kun niama tol son zau pa in achem chu chalnge ngal zon vela chuan availet vaka ama pel fel lek to chalnge nga chon tha chu achat tatlat mai chalnge nga chu atlan chak bok nen le a chuan bok tleng zokin achemero ala hum rana pasal tha thom lian a chu rang taka ding chuakin chalnge nga lam hoi chuan a in siam rem ngal thuaya chalnge nga pon a hliam chu hreom po alang lovin achem puya in holding chungin thom lian a hnen a chuan miron hnai ta che atopin thleng lo long miang ti in achem hum nge sau pa chuan achila chak phara thom lian a chuan itlom thu soi du si lovin pasal tha chuan I atila sozui zelang mo tia chalnge nga chu hnai ngalin chalnge nga chip sa phelphok tum chuan na zetin achem chu vai thla chalnge ngan alo mu chuan rang takin alo khak pera thir chu atrek chok mai chu ta chalnge nga chuan zar kon pasal tha chu asaliam laka abeidong mai donem ni ti in alo tongel khuma thom lian a chuan voin hian ni hre chung hi pial rala karong bol turin katir lui don se ni tiat nai chil le pa in chalnge nga ngong zona chuan a phei zong in a chem chu avai le ta chalnge nga chuan rang takin alo khak per le na thom lian a be sei ang chi ani thung chalnge ngan achem a khak per chi atia chuan rang taka achem chu la let vatin thut niam thut pa in chalnge nga dul zona chuan na lua om lovin achem chu avai le ngala chu zet zong lungdu pasal tha anin nga naber liam tur zok ni mek chalnge nga chuan adang seng talo apu matang chuan thisena chuak ngal zoya arila ron chuak nuang boknen chalnge nga chuan achem hum lai chu thavin akut chuan apum chu a hup tro ka liaman dam reng ngai lo ti hria in thom lian a chuan chalnge nga chem chu charin alu lak sak zui ngala chumi hnu chuan hawanga tho hal pa in tungeron ding chuak lenga min la omem ti in lungdu tlangwal te omna lam chu amel ngara lungdu pasal tha mang thanga chu aral chem ne na ron ding chuak vele in khonge kan thian te phuba chu keiman kan lak sakange o ti in pasal tha thom lian a chu apan ngala chu ti lai chuan lui hnar lama om chua thanga le pasal tha vomsa ta po pasal tha thom lian a bula chuan ron thleng thlave in chua thanga chuan u thom lian he chu keiman kan lo ma chon ve to nge ron pui si cheuin engma kan ti sak lo chewa kan lal hne na thu thlen tur kan van lu tu ka nge ti in makhal mayan tuma ma se vomsa ta chuan chua thanga lo podin pa chuan nilove keima zokin le inun chan palla in lal ma kan in soi fi hlim zo lawang atia chua thanga chuan u vomsa min ngai tu su ka ching fel thei emang in ring to ka zeta alo ti chuan pasal tha thom lian a chuan thanga khonei tu kanom reng laia nangilo che dai hi a fel lovani ati po chuan chua thanga chuan lo la hnial fanin a khonei tu pasal tha te tan zong beitham pon ni lo zia kan mu to kha keiman kan ma chona nge ati tlat sia wangin thom lian ate po chuan dang lui du lovin an kalkian san ta zoka mang thanga chuan chua thanga chu uluk takalo en ranin a mele mit menga zamna a mu lo dana anau pan ang ngota zuam chi ani lo ti chu a hrengala a ma hlam khat vela hla a chua thanga aron din chuan mang thanga chuan tlangwal ilana pan mel hle sia nun chana tan chuan ipam mai lu de ve itlom thu soin kiang le vat ro alo tia chua thanga chuan helai thleng ron thleng to kania kirle turin karon kal love okidang lam hau lo chuan alo tia mang thanga chuan chutiang ani hnu thei top kan chuan yang chu tile chua thanga bo chu arwal ngala chua thanga chuan rang taka asira lo person sanin angong chu sa chum mok tumin achem chu an vaina pasal tha mang thanga chuan lo mu manin rang taka kun chu arwal ngala an tran mun an siam rem le hnu chuan in pan hnai le hriavin mang thanga bok chuan set ala masalea chua thanga ma chuan thu niam zavin adul zona chuan a chem chu avai phei zoka chua thangan chu amu in rang taka tol hun pa in
mang thanga chem chu na zet hian alo khak per saka rang taka mang thanga chu hnai chil le vatin ain siam rem tur chu ako kia achem tlum mokina sat tamaya mang thangan chu tia chua thanga aron chehman chu makti in amel tlok tlok mai ani chua thanga chuan mang thanga ko kia achem chu rang taka point atol hlat san le thuaya mang thanga ko kia tang chuan thisen abozoi zoi mai ma se pasal thani ya doi o chua tlom thu cham tur azirtir ni biklo mang thanga chuan kema ve thung o ti in liam puya tur talowe moti turin chua thanga chu achem vai phei pop pop chungin abo vele a ache chu alarang phian le ngal chua thanga chuan uluk takin mang thanga chu alo en rana aom zo na mang thangan a phei zonga chem aron vai chu lo thut niam pa abumin mang thanga dul thler hok chuan achem chuan apal ve ta thunga mang thanga chu thing thingal nuain abok sop zuya chua thanga chuan hnai chil thuain alu chu alak sak zui vele ta ngala chumi hnu chuan pasal tha thom lian ate omna chu apan phei chat chata vomsa ta chuan tungai lo ding chuak le don kema hian kan ma chonange ti in lungdup tlangwal ngui ngia ya lo thu ho ma chuan ave kul thuak thuaka lungdup lama tang chuan tu ma ron pen chuak ngam anom talo chuta pasal tha thom lian a chuan ole tuna chuan tok toro se nun chan pon tamin thisen po aluang tamta tlangwal teu anral thuam kha khom vekula in phuar zui don nia ti chuan muang chang zui lovin khuwa kan pan pui ngalang tlangwal som ni kha pasal tha vom sa ta hovin thingvok pui mual lama kir le sela kan thian nun chan ta te ruang kha in ron hlom don nia tia an om dan tur arel hnu chuan zar kon tlangwal te chuan lungdup ho ral thuam zong zong chu an khom sak veka chumi hnu chuan phuar le vekin kholam chu an pan pui ta zar kon tlangwal ten an khokot chu an thlen chuan pasal tha thom lian a lamkal tir ten an lo han thlen angin zar kot lal le a upa te baka mi pui te chu kot chua an lo tlim mura an tlangwal te nena lo ho chu lo muakin an so hulani bermai pasal tha thom lian le pasal tha vomsa ta chulal hena kal vatin thilom zia chu an soizung zunga ti chuan chulai hmuna chuan rei om lovin lalmual chu an panta du lalmual an thlen chuan mi pui chu an tam to hle mai zar kon lal savunga chuan a khomi pui te tong nuai chu khap dainan abana han phara chumi hnu chuan mi pui te po lal kam chuak ngai changin an re zui ngal thua pa chuta lal chuan adin na le ka puya tang chuan ole ka khuale tuidu takte u voin hian ke ni aya kholian zok laka ne tu ni in chan tha zok kan lo changta hei hi engdang wang ma ni lovin kan tlangwal te huai sen wang le in pek na wang ania ka chuang tak meu ani chu wangin nak tu khian ne na kan chan lom nan ka se chal ka khong tluanga alom na hun kan nei don ani tia thu a soi chuan mi pui ho chuan kutan lo beng dura chuta lalbok chuan kan ram hi kan ta ni angin kan hum him ngam tur ania tu kuta ma kan hlan tur ani lo tu khola ka ma kan zam tur ani lova kan dikna ni chuan kan thisen farral rai thlengpon kan tang mai tur ani ati le dap hnu chuan an mani pui tu khiang tlang ho hnen a chuan lom thu te a han soi le a chumi hnuwa upa ten an lom thu le fuina thu te an soi vele hnu chuan lalbok churon ding le in mi hren ta khari pa lo khung vek ula tlangwalin uluk takin vengang cheu tin kan khiang tlang pasal tha te ro kha chuan ka in lama min ron zui lu don nia tia thu soi le mi pui te chu a trin tir ta ain chungan lu hnu chuan lal le a upa te chuan tlang au pa zubel ron chop saka zu chu inin ne na an chana wanga an lom zia chu soin an rilai laya an mel materal thua man lak sak atlangwal ten achuat laya an da rui mai amu phei chuan lal savunga chu ahlim zual hlea akhi hei reng mai ani
chu tian rik lai chuan lal chuan pasal tha thom vunga te hna na chuan naktuk lam pawmin la tel pui zelanga anu le lam kha chu indu huna in ho to anga ani mai ati chuan pasal tha thom vunga chuan lalpa kan mel ma te khu engtia ti ngei tum le ti in alo zot thunga lal chuan naktuk lama kan hne na chan te lom photila ka upa te nen kan la relang chu ati chuan thom vunga bok chuan chua zalen tala anron thoknon le in iringem ti in alo zot le lal chuan thopon la ron thoknon le ma na amai ro chu tun tu a hi chuan anron thok main karing lo atia thom vunga po chu engma soilovin angoi zuita a chu ta lal vek chuan kan mel ma te silai hi fungsom ni lai kan man sak theya nangnin funga hi in changdon nia ati le chun pasal tha thom vunga chuan nilovel alpa kan lalin min ron tir khan engma la turin min chalova puin ma mo na awang chawa ron fin mai cheu kan nia engma kan la theilovang kan lal du dan poni zokang ti na lo hnial vata upa pakhat chuan in lal chuan thilpek hnial turin a cha chuang cheuem ni ti na lo tla zep ve zawa thom vunga chuan ralak sum in sem chung chang hi engma kan soiri lova chu wangin kan lal thu lo chuan engma kan la theilova ni ti in alo la hnial fana lal chuan in lo la ta ani poin in lal chuan lunglova ala covering lo em enga po chu ni se in lal thua zirin in ron lam le mai don nia ati hnu chuan tlang au pa hne na chuan ne na kan chana wanga kan lo ma talangin kalomang hi lek zunia kan khiang tlang wal te kha engtin nge in ti tak ti na zo zoma tlang avin an thanem ve zek sia kan upa le midang dang ina kan sem dar ta hlomani kha alo ti chuan lal chuan ana chang in hria chu alom ome alo ti hnuwa pasal tha thom lian ate lam chu hoin nangni ero chu ka ina hian thleng ula zolbuk po in kailo mai don nia atilea ti chuan thil dang te soin zanria ei hun thlengin anin kom ta zela zanria e kham hun ania upa ho po lal ina ron chuang ka in anon lut le trana chutia lal le upa ten ti ta ka chuan thom vunga le chua thanga chuan lo in ze ve reng chu nuam tilovin thom vunga chuan thanga tero zarkonula in rim ve donang miang tin chua thanga chu soma chua thanga chuan ani take zarkonula ho mel that tu hi an soi fawa kan cham chil ta sa irim takte ang alo ti ve a lal chuan an tong chu lo shepa in zurim te taku kan khonula te hi an mel tha in an tlon tlai a tha hloma kan chuang te nia han bel chiang mal te u nui vura lo ti ta ka chuan chua thanga te pani chu lal ina tang chuan an luai chuak dun ta nga la pon an chuan hu chuan pasal tha thom vunga chuan zolbuk pan photila tlangwal nula rim tur an laum ma na kan zui ve thor mai don nia ati chuan zolbuk lam panin an kal zuya zolbuk an thlen chuan pa ho le walu pa te chu meilum hnung puakin an lo ti laya chua thanga chuan kan ma dewani anga tlangwal zolbuk ka an la mang der lova ka hriat chu zoi sa pa ti chuan thom vunga chuan a tha hle ni mai alom ti na lo chang sam eta zolbuk an thlen chuan bo bel chu an boliama chu walu pa haruman alo mu chuan kan khiang tlang pasal tha te chu invaron ma em elama hian thun mun ron rem vero u ti na lo chiaw awa midang ho pon thom vunga te chu an lo be ve boka thom vunga te chuan avot kan ti lo ve ti nan han nial na a walu pa ten an som deuh tlata wangin meilum kianga chuan thun mun an rem ve ta a reivak lo an thun hnu chuan tlangwal ho po zolbuk kai turin an ron lut trana an kim to ma a hriat hnu chuan walu pa ru ma chuan khaile kan nula te na chuang kai toila an lo ngak hlel viau tong cheu ati ta ka chuan nula rim turin tlangwal ho chu an chuak ta diaka pasal thavom sa ta chuan nangni pani pon rim turin hrenang min zui ro kan khonula mel tha thang hiangi karim puyang cheu
ti in chua thanga te chu asoma chua thanga te pon lo nial lovin an lo rem ti vata ti chuan veng sang lama om thang hiangi te in lam chu an pan ta nga la chua thanga te chu ti bor chunga kal zelin an len tum na chu an thleng don to pasal tha vom sa ta chuan kanula rim tur hi amela thaviawa chuti rualin kan veng tlangwal zinga hian han chai tlu thei reng kan om lovania in van nei chuan in changlel thei mai thei ani ti pa chuan nui hakin chu in leng po anga le viau ni chu an rile lai to lom ati zoma pen linga vel an kal le chuan thang hiangi te in kot po chu an thlenga ni maya chuta vom sa ta chuan lo le na remem tia a han au ta ka chuan chung lama tang chuan lo leng ro ti in me che o in aron chon vata chua thanga ten in chung an lu chuan tlangwal som don hi an lo om to vom sa ta mel thang hiangi na mu chuan vom sa ta te la ni rengin lo leng ro ti na lo chiau au luta in leng zinga tlangwal pakhat chuan kan khiang tlang pasal tha te po an ron tel ve ni hi mi khual po hian mel thom na hi chu kan hailo ni hi mo nui chunga ti chuan pasal tha thom vunga chuan pasal tha vom sa tan kan khonula mel thaber kan rim puyang chewatia kan ron zui ve roi mai ni hi atia thang hiangi chuan uvoma mai thin hi a khokhata mel that ber chu soilo kanin chunga nge po hian aber kani phang nang mole ati chuan tlangwal ho chu an lo nui hama chua thanga chuan thang hiangi mel mei eng hnuaya a hmu chian chuan ala rian ngai lo enge moriau hian a tham tatlata thang hiangi chu mel tha ati in angai zong ruvia vin ain ria alo mel na sadeu nge ni pasal tha thom vungan aron ngok zau ta ka chuan har chuak zokin azak chu akun ta daya thang hiangi chuan chua thangan a en reng ti po a hrelowa ama rim tu chu ti lung oi vek angai bok nen ama betua piang lama amitalen angai zel sia chua thanga la in engma asoi si lo nen ammulovani chutia enge mo soya anri khlut lai chuan tlangwal pakhat chuan lungdu pasal tha te le kan pasal tha te in khuai noi chu mu ka chak ve nen ko chung lama tang pola kan pasal tha ten min ruat sia kawi tak takani kan khiang tlang pasal tha phei kha chu amu tu ten in suala thiaman ti em chele ngala engtin ngein beidan si han soi vela mole ati chuan ama asoina ni ti chua thanga chuan a hre thiam ngala akun ngul chu muang changa hoi chuakin tap chak lama wa hoi zat chu thang hiangi ama uluk takalo mel ran tu nen chuan anmit ain khak pal tatlat mai chua thanga chuan trek chokina in ria tuma riat puisi lovin athin phu ta chu arang sau le ngala anmita in khak zau khan hoison ngal vat ma se ama adang lam na thlen turin atok emani chuta thola hamin o athen khar nu chuan lungdu pasal thanen anin beidan chu an ria ta na om tok nia a ria chu toifel takina soita tlangwal an in sual dan chanchin soitura ron ngen tu buata chuan thui soi thiamin a om tok poi hre mai alo tia chua thanga chuan thangi chazia chu ngam le ngam lovin amel rule dek thina thangin lo mu vek thin lo ma se a mu fu chang chuan chua thanga angin danglam ve lo ma se a ma angot chu ani tabik lova a thu soi tur soi mai thelo vadang ok le trong khak sual anei ta sak mai chuta tlangwal pakhat chuan thangi meu po kan khual pasal tha ten ron len chuan adanga ok zovin a trong sual fo mai ani himo ti na lo ron fiam khau zui ma se thangi hi mani in veng thailo tur khopanula a anilova tlangwal te kam tha atuiral zung chila ani heklo rengel enge mo soya anrik lai ta ka chuan zan alo tlai chawa hona hun ti ar pakhuang ta chuan anron puang le ta thangi chuan la leng turin anchel moi ve na tlangwal te chu antrin ta thowa chua thanga te chuak tur chu thangi chuan uvam sa nakjana imi khual te kharon len puile ro ati chuan chua thanga chu hoilet zokin
thangi nen chuan an mit ain khak le tatlat mai heta zet chuan thangi po atrek ve chaka khualwal chuta a hming po ala rian ngai lo awanga chutia a om mai chu ain thiam lo ru hle ani pasal thavom satan an mani hian an peite ni chuan kalo len puile don nia alo ti chuan tui takamu tura in thlain anin mangtha ta thangi teina tanga an chuak ta chu vom sa ta tenen zolbuk lampanin anin zui thlale tham thama vom sa ta chuan thanga kha iron telve chuan kan nula mel tha po abuai deuh nakani khamo ti na fiama chua thanga chuan chutiam ni danglam ompon kalo hreve hleinem alo tia pasal tha vom sa ta bok chuan ikun tlata engma mu ve heklo chemole hei pasal tha thom vunga po hian a hai top na atilea thom vunga chuan thangi khanula fing takania mikual kan ni na hrethiam takin hoi hom takin min lo dong songani kha alo ti ta ka chuan chua thanga po chuan ni e u vom sat midang ten an lo hrerew rewonge tum lo deuh hian in khotlang wal telung kan ti oilo mayang ti po hlo om soi to lovangu alo ti vele chuan pasal tha vom sa ta chuan mai maya lo in mel du po ni tareng ula tu tan ma lo huat ngot thu om love kanula ti a zol puan an pha pui to te ni lo phei chuan a mei chia pon du a thlang theialo in thlung lu tu kan e kha nakzana kan leng le don nia ala ti sau nen ti chuan eng emo soin an kal ta zela zolbu kan thlen chuan thom vunga chuan keni zongin kan kian san mayang che lalkhana ina min thlen tir sia arem ti na la masalo vazolbu ka kan lo kai ver ngot zongin angai dana ni lovange tin vom sa ta chu an kal san ta lalin panan kal lai chuan pasal tha thom vunga chuan thanga kanula rim chu pasal tha vom sa ta soyang khan aril ru chu ilange chu ni kha ati chuan chua thanga chuan ka soi tong khan engtina om po ka hreinem om dan pa ngai rengina omemo ka tia sin alo tile maya thom vunga chuan om dan pa ngai ngot chuan om love a che kha akhor tlatalom chuan nange po hian ei bik lovin ka hria atitlang ta rak maya chua thanga po chuan in thu buai si se lovin adikalom a mel that khachu thu ran po ni se apiana thaina hleitling zai maya aola anu na pa achaziala kha azoin anu nep maya zoyo ye tilo khan amonga jang phian loi mai sinen mi hibria walo mole ative tange nge ya thom vunga chulo nui varin zep tum mala iom dan khana puang zar vekalom in thumol heklo che ati chuan chua thanga chuan chuti mo mitang ho po khan an man thiam vekanga lau thong deuh taka ati chuan thom vunga chuan thilchik deuh chuan hriat po an hrethiam mana ma selungai tura ni hleinem in du ton ani maya pasal tha vom sa ta pon a hriat thiam em khamo alo tia chua thanga chuan kan film kur deuh anga ya nei chu zoi sapati chuan thom vunga chuan adikalom eng po ni se kan ho ma nge in kher thu kan tum don nia alo tia ti chuan lati ti bor chungin lal in chu an pan ta zela chua thanga ten lal in an thlen chuan lal savunga le anu pui chu tap chaka meilum a in an lo ti tia chua thanga te ron lut an lo mu chuan lal chuan in ron hota mo enge kan khonula te chu angin ti tia zotin alo beluama chun mun rem pa chuan thom vunga chuan lalpa I khonula te chuan mela tha in an hoi hom hle maya cham hlen po min du tir mai don alom tia lo chan chuan lalpa le anu pui chu an lo nui haka chu ta lal chuan kan nula te hi chu kan chuang ve te nia han cham hlen du phaula a thatura nia ati zoma chu ta thom vunga chuan ti khan min nga wangin in lo laming em ni tia zo chuan lal savunga chuan nilove mut kan lo in tin tu ameka malu tu ka mut zong zanare du emai tia lo changin annu hna chuan tirozi kinu muzai rel ve tong miang ati zoma a thunna tanga tho chua pa in lalnu chuan khonga ji ki po hiom nangni point chawang
zikin phasak cheu sela mu ve to ro ti na fanu chu a ko lo lava sar lama tanga ron lu tin zi ki chuan enge ni ta ngai that lo mel zeta ron ti chuan lal nu chuan kha pasal tha thom vunga te kha an mun na tur han phasak la an mu du tong ti in khumpui lama pan san ta ha la chua thanga le thom vunga chuan an mun na tur siam mek sai zi ki chu an be pa mol renga sai zi ki pon nuama ti ve hle ani lalfanu in an mun na tur a pha zo nu chuan chua thanga te po rei meng zui lovin an mu ve nga la atu khuwa war chuan thom vunga le chua thanga chu tho chuak vatin anin phi fai nu chuan khuwa chuan in leika pui lama an chuang chuaka pasal tha thom vunga chuan engtika nge ho zai reli leiti ti in chua thanga chuan zota voin hun kan man zo chuan holam kan on to mai don lom ni kalo ti dewa ti alo chan chuan thom vunga chuan chuti tu rem ni don thangi po kan min man nang le ti in alo fiam thua chua thanga la chuan kan chai tlu man talo ani le kan tlang au fanu shil thangi po aom tho alom alo ti fiam thu ve zata thom vunga chuan eng po ni se naktuk lama chuan ho chu tum photila a thang kholam po ngai tuam to lom le ati le chuan chua thanga chuan nia itan phe chuan kholam ngai na to ngotin karing nui suk chunga lo ti chuan thom vunga chuan e khai nula wang chu ni lo ve ka far nu ka ngai tu wang zo ka nia alo ti chuan chua thanga chuan oi lo review ma se alo chang zui to lem lo chutian lo ti mel lai chuan lal in kai tur upa ho chuan an ron be pa liam hloma an ni pon thatakin an lo chon zel boka ni lo tlang san tak deuh nu chuan lal muala tlangwal ho chu lal se chal khong tluin an buai lai to thom vunga le chua thanga chuan telve an tum viu na lalina remti tlat lo awangin fatu ho chetla chu leika puya tang chuan an thlir ve ta mai ani nilengan ne na chan lo ma hun an man liam nu chuan tlailama ruai thein hunan manga indona wanga nun chan ta chung te tan chuan hlim har viu ma se mitam zok tan chuan hlim na ni ani hot mai lenglen hunani ya zolbu ka tanga tlangwal nula rim tur an chua sang lai chuan pasal thavam sa ta chuan zanin chu thangi te runa bok kan kai le donam niang tin thom vunga te pani chu asom le thom vunga chuan min lo na ru via wange kan tilu tukang ti po ka hlau hle lo ve alo ti chuan vom sa ta chuan mai a ni zan pon lo len pui le ro tin min sa lom kha alo ti le chuan thom vunga ta chuan an lo la hnial le rama ma se vom sa ta chuan asom lui deuh tlat sia wangin thangi te in lampan chuan an chuak le tange a thangi te nan han thlen chuan zandang ang lo de vin tlangwal pathum vel chau hi an lo oma vom sa ta chuan sang thanga te thian ho chau ka hmuwa engti ziang ani ta thangi tin thut mun chu arem nga la thang niang I chuan ka rebik lo hei an lung ka ti oi lo ta nge moni ka lo ti hi an re riau mai tin a lo changa vom sa ta chuan an lo la kal ve zel tu ra nga yang an tel lo pon kan hlim tho alom ti fiam thu in anui zui haka ti chuan eng emo so in anin kom ta hloma hemizan hian mak tak main midang an ron kalbel reng lo maya vom sa ta chuan makatiril ru hle a thangi tak po chu a hril hai lek zok ani chutian ti mol lai chuan sang thanga chuan ti teu ke ni zong nak tuk lam jing thom ma kan ngai sia trin zai kan rel mai don em niang tia a thian te chu ronin amel kuala thangi chuan sang thanga chu iti oi om lo e mai leng hon arem po ala khuan lo hi la thuri ro alo ti fata vom sa ta chuan engen ti don renga tia lo zo chuan sang thanga chuan tlang lian pa hian vongkot kholama mintira lo mole ati chuan vom sa ta chuan an thil ti tum chu atana hriat trul nia a hriat lo awangin azot zel du talova ani tak chu ni khat kal lai ani vea in jing chua chuan zanria bobman manin khuwa in lu theyang chu ati ta zoka sang thanga chuan nia mi khualna thimlu zong a fel lo duwa
chu wangin chuak mai la en line kan lut man theyang chu ti na lo changa a thian te po an lo ding ve hlom mai si nen thangi chuan hansel moi le view ma se an trin san ta thowa sang thanga te thian ho an chuan hu chuan pasal tha vom sa ta te ho chu an ti zui le lai ya chua thanga le thang hiang imit menga an in zai le ral thin po thom vunga te pan hi chuan an hu mai lo chuti rei vak lo an ti le nu chuan vom sa ta chuan etaka kan thenom nu pi cholin thom vunga chu ka hriat kha ani em ron len puite ati taka sin kamang hil man thelani ti hian thanga te hi chu lo in kom se izu mu te ang miang tin om zene takin thom vunga chu an soma thang niang I chuan nularim lai ya naktuk zana po muna hunala om tho alom alo ti vata thom vunga chuan thangi ngai lo lama ngai lo la naktuk lama ho kan tum sia ka zu mu lo chuan huna om to lovang alo ti chuan vom sa ta pon nia thangi pi choli khan ron kalpui ngai ro miti sia alamu em lovang chumo kan zu mu nge lo ti vela in aru kanui tatin thang hiang I te chu an chua san ve ta an pani chawan om ta ka chuan an ngoi dun rawa thom chu are vung mai chutia muam da vel an ngoi nu chuan ami pa jok chua thanga chuan o a han thian khara thang hiang I hne na chuan thangi hei tlangwal dang an ron lang hau lo maya nokmin lo ti ru viau te hian anga a han tia atong lai te chuan a thin chu a phurang zual savani thangi chuan an mei chem chom that sau pa in an lung ti oi lo turin engtini om hleinem mi om mai hotur chuan kan khotlang wal te hi an ril ru ate lovania alo tia chua thangan chan tuma aka a an zual lai chuan thangi bok chuan a thu rima an ron len lo pon kan hlim tho alom om zenei taka ti zom zatin chua thanga chu anu isen sena chu nui mel zat chu chua thanga chuan tor har avati cm chuta ilhim chuan alom ome alo ti ve sap chu thangi chuan ilhim velovem ni tina zot khava chua thangan limte lule thei changse chamhlen mai po kana pani hi alo tia thangi chuan chamhlen tir thei tur cha theina nei ni ila thatur ati chuan chua thanga chuan thangi he khuwa hian chamhlen ka chak chan berini asin a huai sen na zong som kho ma ti chuan azak lutuk chu bing mum umina in ria thangi chuan I chamhlen chak chan kani chu kalome ma se min han bel chiang tak anga min iele sianga in chirin bana chenang ti ka hlau hlel love atile loya chua thanga chu thangi lama tol nai savin ka in chirle na thlen tu mei chia ini lovang ti hi ka kut zung tang ka hriat chian tluk zat hian ka hriani thangi ilung ka ti oi lo ani chuan min ngai dam la nanga nga ka thin lung ti dang lam thei mei chia hi kala tong ngai lo ka hmangai che ni zoi sapa ti ta ka chuan thangi chu alai ve dewa chua thanga mel zau chung hian in ngai tua chiang meu mo khokhata kanom lova tin pasal thai ni boka la mel thatak ila tong nem don ania I thin lungina du apiang bo buan su alo ti chuan chua thanga chuan ka thin lungina du bo buan mi ka ni lova mu hun apiang to na luang liam zung chi la ka ni hek lo kuwa mun lo kan ni na hi ka hria daimin dang tu tlang le mual tam zia po ka hailo ma se ka thin lung karil ru le ka ngai tu na la ka ta hi eng man an dal zo lowang alo tia chua thanga vek chuan iril ru tlang takin min hrilla tuilai rapaka omreng lo nan tin thangi chu amel rala thangi chuan chua thanga mel chu uluk takin a ena dot soimi ni ina hrebik lo chuta zoi sapin thanga khwalwal tarna hne ol sama min ngai lo la me chani khua lo le in thup zo lova min chan heksu nie kepon ka hmangai che ni ati chuan chua thanga chuan ama hnaya pot nai savin thangi engtikama zuam omin kada phaldon lo chea nangpo chu tianga soitura om lo turin lo invong hle angche ati hnu chuan kan tumdan chuan naktuk lama kan ho to mela rin om lo nanun rong chuan run hau che su se
keipo itan sau kalo in ser thiang hlim rengang atilea hemi zan zet hi zong chua thanga tele thang hniangi te tan hian zan danglam le hlubik ania midangom velo ma se an hlimna ane phalova anin meltona annui le ringot zelmai ani chutiaril ru hlim taksi han soimai tur hrasi lova an ngoi dun vung nu chuan chua thanga chuan taka khongei nu te hian om an mel po kala humi alo a han tia zanen su kapu dam lo an kanani kha hei an ron ho har riau mai rinain tia lo chan chuan chua thanga bok chuan unaw te hi nei lovem ni tina zot lea thang hniangi chuan nei ve lian thanga nia zolbuk lamain in mulovem ni kanawania alo ti chuan chua thanga chuan mel chu muila ka hrema na aminga tang ringot chuan tu ber khange ka hre thei mai lo alo ti ve a chutian pani chawan lo ti mel lai chuan thang hniangi nu le pa leng chu an ron ho a leng hon ar aron khuang zui mai bok nen chua thanga chuan e khai ke hi hona chang ka hre thin lo ka trin sanang cheu ti le dina ruala thangi chuan ala malom ti in ala chelna a chua thangan ho atum lui thowa wangin pon lama anin zui chuaka anin kalsan don chuan chua thanga chuan dam takin lo omla rang thei ang bera ronzin le vat katumang ati chuan thang hniangi po chuan tluang takin kalta ula dam takin in khua chu thleng molang cheu alo ti ve a lain ngai viau ma se in chel reng thei ni hek lo le in kham lo takin an in then ta a chua thanga chu thanginen an in then hnu chuan lalin lampanin akal ngal wanga avoi khat mu na a mei che mangai em in alo du ve mai le nial haulova alo mangai ve mai chu makati ema limna le phurna chuan akhata ma eng har sarna nge omanga engin nge lo mu kang ti lamre nga hre chang lova adon phakek lo athin lunglom na tu ma hriat pui velo chu nui puin mitla thang hniangi mel murau rau chungin athlen in chu apan ta zela chun zom zel tur